Vai na chuan The Westworld movie kan en sunzom lenga episode masa khan Buffalo King now zio main ukong anena fan nei thua ron soya chuno pang chuan ukong a fani mel takin zong mai ang alo nei bok hun kal to lo lang lein kumsom ni liam ta khania Buffalo King chuan party lo bot sain ukong a chuan now chanchina khila Buffalo King chuan ukong a chu anaw mi zia thak tum ve turang enin anaw chu rumain kalkhum reng thina achan chu mani rin tok na nei lo wang ani atu ka chuan ukong a chu Buffalo King unaw nuina chuan a fakala platform carry niom taka khezui bok Buffalo nula in alo mu chuan aza ema wangin a mai chu lo hlia uko chu na takin a nek zui bok mase ukong a chu olsam taka ron tho chuak le in nula chuan makalo ti hleya a har sat na te chu soipuin mi zong zong an lau thu le pumpel hraman tum thin dan te chu seya achan chu ami zia nelom lo taka wang le mei chen ni chunga achak em wang chu nia midang bula oma khe pha ni ukong a chuan chu tiang rel ro chu pulo tura khilin pon lama len chu puya luikam nuam taka hian hroin hlim takin an in fiama an hun man dun ta chu Buffalo now zio mai chuan nuam ati hleya ukong a anga achunga tha chu ala tong ngai lo ani thamong takan chol lai chuan khoi mon then ka thian ron ben tuma ukong a chuan a om chung chu engma hlau lo turin zio mai chu khila chu chuan a rel ro ne hle ni zan khat chu zio mai chu a rel ro lo ha hleya ukong a ta chuan kal le trep to wang ani atlai ma nge in ukong a hna chuan a mangai thu chu han khila tumta ukong a chu thingbula hian lo muin zio mai chuan a du zia thu chu hril veka apula la cham ri turle an kho chu san lo turin ukong a chu nge na mase ukong a chu lo mu hilin atong vai chuan o tin a lo chang ani mase engma soilowa khotang an tlan bo wang le athuti ama tin lo wang chuan zio mai chu lungai hleya mase ukong a thian te chuan athu soi chun la ring thei chuang lo ani mase zio wi chuan athu soi chu oin zio mai chu khongai hleya ukong a jok chu a thiam lo anga in a thian ten ukong a jok an tran tlat chu a kha thiam lo ani mase pui thiam po chuan naupang mai chu rin hlel na takala neya naupang chu fapan hnain ame va en chian chuan alem mai mai lo ni naupang pa chu ron tlan chuak zuin afa pa chu pekir le to turin a ron ngen boka athil tuma hlo chama wang chuan zio mai chu thin rimin pui thiam le anaw te chu be zuya ukong an ron hruai thei lo chuan tangkai nan nei lo thu sein a be chun zom le a pui thiam le naw te chuan tlan cheta ni an biru lai chuan Buffalo King khan ron muin anaw chu khathiam khram turin ange na ukong a du ema wang le do theina atlak cham deuh wang ani thu ron soya bailanga chuan Buffalo King dara a hliam a mu chuan enge chana zota lal chu rengmani lo thu le khoi monte a beina lama hliam satlia anei mai mai ani thu a soya ni anin belai chu khoi mon lal nu in a lo thlir rang towa anaw te honen chuan ron beizui ngalin pui thiam le bultimon te po chuan an lo beilet ve ngala Masen Prime Minister Daw Ji chu khoi pakhat hian an hunglama tanga zuk fu theya ujinga khana lo va pui vat bok bailanga le zio wi po chun lo tlan chemeka mase khoi te chun an malama local khalin bailanga chun lo beilet feya bailanga an lo bei buai lai chuan khoi then khat hian zio wi chun lo mana
bailangan ang muchuan va pan phein thinrim takin dragon a in ti changa mase zio chu an tlan bo pui man ta tho ani bailanga chuan thil than dan chu a thren te chu va khila zio kha ko heu lo kal chan ber chu lo ni puithiam chuan Buffalo King chu va panin ko heu buk lama zio chan chok turan kalwata ngai thu va soya mase Buffalo Demon chuan chu thil chu ma tangan thil du berani thu le ko heu chuan nok sak ema wangin thachimi vek lo lo an du thin thu a ron soya mase an chen na mun an va zong chuak thei thin lo ani anin biak lak lo lai chuan an Prime Minister Daoji kha ron thlengin khuai nan zuk na wang khan khuai te om na chu a hre thei thu a ron soya chuti lai chuan khuai ti man ho chuan an buk lam an lo pan meka ziawi chuan buk chunga chuan tan tirin chu hmuna chuan khuai no te lo la piang mai tur an om treu bok an lal nu chuan pathian ten rem siam na nei pui alo nia ziawi aman sakmana vasipai te chuan thei chi khat wang em mai hian pe ya chu chuan no te tam taka nei tir thei don ani mase the dol nu chuan a ho te chu vasipai te that tur chuan thu a pe zuya sipai te thisen chu hip sakin khoilal nu chuan devils peta nom thu le chu hmuna chuan dan le thu tiam ti velin om zieng ma nei lo thu a soya vasipai te thisen an hip mang chuan khoidang tam tak an pian tir le theya sipai thi tur chuan an thi dan chu pathian ten an hriat theinan sajir hne na thu an thon zui bok an thu thon chu sajira chuan lo dongin an duty na hmuna vasipai thi te thlakau chu lo khol khom zela ti chuan an pian non le theina na pui thin ani anu dewa sajira chu van officer pakhat hian a ron suwa chu pa chuan ngai dam dilin man mo takin a kal chun zom le a van emperor hna chuan vakalin lekha zial poi mo tak rulaya biruk na hmun in ziana chu emperor chu va pe a an thuru ka put chu hlawa wangin emperor chuan officer chu that zui ngal bok chiminu chuan van emperor chuan Heavenly King palizing a pakhat North King chu kowa lekha zial chu pein lekha zila hmun in seka chuan vakal turin a khila Eastgate lalpo chulo ko ve thoin an panhi chuan rolai va man tur chu ratira athi nemo adami nemo rolai chu an man nge nge angai thu a khilani an thu soi chu sajina khan lo ngai tharuin lungai mel tak hian thingpui ina hun kal to lo lang lein rolai in nok tak chu lo ti fai saka nok ngai theilo chi ni in rolai nen chuan thren thata kan lo ni thinani an panhi chuan in komin mon ke king chungchang te chuan sei duna rolai chuan ukong khan midang te mu theilo thil tam taka mu the wangin thil dika ti zok mai thei thu a soya chutiang ani chuan van pathian te chu thil dik lo ti tu zok an lo ni don ti na ni mase sajina chu rolai thulo khila wang chuan a lungoi lo hlea an emperor chuan zo em wang ani mase rolai chuan engtikai mo thu dik chu lalan chu tur thu a soi ve thung Heavenly King panhi te chuan scroll a hmun in zek chuan lo va thleng towa mase chu hmuna chuan tuman hmu mai lo awang chuan North King chuan chu hmun chu trek na deng kual vela hmun dik lawan kal ni na ngai ani mase East King chuan rolai chu om nai ngei thu ron soin a magic mangin an bula puk pakhat hi fatilanga chu puk chunga chuan valutin rolai chu vorkhal chunga meditation tin alo mekani rolai chu biruk thei tak lawa chuan lo thei lo in Heavenly King te beituk chuan a ron ding chuaka East King chu in thlak danglam vele in ale tam takina che ran pha baka achakna po ale tam takina pungani
North King po chuan Lightning po mangin alo be ve ngala Rulai chuan a technique chak tak mai mang ve lein mu hi langin a oma ein sorbing na chuan aron be tu te chaklo na lai chu a khretir zung thei ani an pathum chuan an thei top chuin an in be sela North King thinrim chuan a move chak ber ron mangin a Lightning po mang chuan million tak a siama Rulai nen chuan an in be le ta ni Anua trek mang chuan tu bolian tak a siama Rulai chu chuzuin Rulai chuan a thei topin a lo dang ve a anin be buai lai chuan Isking chuan chak takin a ron pana mase maktak main Rulai be lo chuan North King zok chu na takin a ron neka North King chuan chu tiang thila ti chan chu ron zotin Vandalaram ta na ti vekani thu lo sei ve thung Isking chuan Rulai chu azana hlana a chan chu van tan kum som chuang thil khrom tam tak alo tor to wang ani Rulai chuan makati ema wangin Isking chu thudika hretoi ma zota hunkal to lo lang lein Isking chu Heavenly King zinga a ho tu berani baka an Emperor chu a thian thaberani boka mase hunte kal zelin zoizoin Emperor in thladang lam mek chu muwa mase thian thaber dawa du lo wangin angoi mai thin ani mase Emperor chu adang lam chak mai baka sutale Rulai te hialin an tor pha thei don awangin ngoi ranga om chu thei to big lo ani vana chuan Dark Soul na thom hu tur om zeu zewa angoi reng chuan thilpoi zo kala ron thlen zela hlaw ani kum tam vak lo liam ta khan vana cheng pakha chu rap thlak takin a thia ama chuan Dark Soul na tho cham bang hu tur om bok Isking chuan thil tlang chu Rulai ava soipuya Rulai chu na ngai dan chuan thil pani ni theya om thu sein demon chak takin underworld atang naron thok ani theya mase chu tiang khopa chak demon chu om then ring lo ani chandang le ni thei chu vana chuan Dark Soul chu engtin moron omin an lo chen pui rang to zo kan ni the ni chung hun lai tang chuan isgo chuan an Emperor ra thil diklo om ti lo kha thiam dai to ni Rulai chu fin fe na tur thil zon bel zel turina khila ti chuan thu dikaron lang chuak thei don ani Rulai chu tlan chele in Isking chuan van sipai te lo ngak thunga Rulai chu angai tu om lo thu khilin plen dang anei sa thu khil bok
rula akal nu rei lo te a chuan van sipai tamtak emperor thupek angin an ron thleng zuya emperor chuan a thian thaper hnen atang chutiang phatsan na chu a bei sei lo ema wangin ngaidam thailo sulani thu asaya episode 7 cho top ta ni